Le Mizoram UPC Sunday School enlawkna hun kan lo thleng leh ta a. Tun tumah hian zirlai 37na kan zir dawn a. Tirhkohte thil tih bung 28 chang khat atanga chang 16 thu a ni a. Zirlai thupuiah hian Mileti atangin Rom khawpui an thleng ta tih a ni. Zirlai 36 nah khan Rom khawpui pawl an pan thu kha kan han zir tawh a. Kret thliar karah hmar thlipui, hmar chhak thlipuiin a nuai a. Tichuan, an ria tui finriatah nasa takin lawngah harsatna thlipuiin a nuai a ni tih kan hria a. Tichuan, an lawng te pawh kha chhe vek, an chuanna lawng te kha chhe vek a. Chutianga chhiat hnuah chuan sipai za hotu Julia chuan mahni theih ang anga khawmual lam pan tur khan thu te kha a pe a ni a. Tichuan, an vai chuan khawmual kha an han chuang kai ta vek a, chu khawmual chu an chhuahna thliar kar chu Mileti a ni a. Chu chu Mileti atangin ram khawpui an thleng ta tih thupuiah vawi ni hian kan hman tur chu a ni dawn ta a ni. Tichuan chu thliar kar awm te chuan an khawngaih hle mai ruah te a sur bawk si a vawt bawk a, mei te an lo chhem sak a an lawm hle a. Tichuan Awzemi tih kha nia an ni chuan Mizo te hian hnam dang sawi nan Awzemi, Awze, Awzia tih hi kan sawi thin a. Tichuan Greek mi te leh Rom mi te pawh hian hnam dang sawi nan reng reng chuan Awzemi tih hi an lo hmang ve mai thin bawk a ni. Tichuan Mileti thliar kar hi thliar kar te reuh te a ni a, an riat tui fin riatah lawng chhiat an tawk a tichuan an han hleuh kai ta vek kha a ni a, tichuan an kal kaina thliar kar chu Mileti thliar kar a ni. Thliar kar te reuh te mai a ni a, mel 20 sei mel 12 zau lek te kha a ni a, tichuan Sicily atang hian mel 60 a hla a ni a, tin Sicily leh Africa inkar ram awm a ni a, tichuan helai thliar kar an cham chhung hian thil thleng Pawimawh tak tak mai a awm a chung chu tlangpuiin pakhatna chuan ruah sur a vawt hle mai a ti chuan thi lo a ruang a chhuak kha an ni a, thliar kar awm te chuan an khawngaih hle mai a men lo chhem sak a, an lo la hriat hriat ngai loh te vanduaina tawk an khawngaih a an lo lawm hian entawn tlak hle a ni helaiah hian an hmel hriat pawh ni hma an ni ngai miah lo te kha an ni a. Tin, Paula hi upa lam a ni tawh nain chuti chung chuanin thingtel khat an fawm ve hram a, hei hianin midangte tana nuna pek zia, mi taima nih zia ti lang chiang em em a, Paula nun hi entawn tlak tak a ni bawk a ni. Tin, pahnihna chuan Paula kutah khan rulin a chuk a, tichuan a thingfawmah khan rul a lo awm a, rul kha lo chhuak a, rulin a chuk a ni tih kan hmu Bible-ah khan. A kutah khan a bet reng mai a, mite chuan chu chu an hmuhin mi tang a ni bawk si a, tualthat mi sual a ni a, a chungah hremna a lo thleng turah an ngai ta a, tichuan rei lo te ah thi nghal mai turah khan an ngai a, mahse chutiang chu a ni ta reng reng lo mai a. Paula chuan mei alah khan a thing thla tichuan engtin mah awm ta lo a, miten an hmuh khan an hriat khan mak an ti ta em em a, an rilru kha a inthlak ta a, e Pathian a nih hi an ti ta zawk a ni. He thil thleng hi i Milati thliar kara rawngbawlna inhawnna tur atana hmanraw tangkai tak kha a lo ni hlauh ta zawk a ni. Tichuan pathumna chuan chu thliar kar lal ber chu Pablia a ni a, A, ani chuan a lo lawm hle mai ni thum lai mai kha lawm takin a lo thleng a ni. Amah hi Rom sorkarin helaiah hian a roreltu tur atan a ruat a ni a. Hetianga Paula te lo lawmna chhan hi Paula rulin an chuk a, engmah ti lo awm vang khan niin a lang a ni. Mi ropui tak, mi danglam tak an ni tih hriat avangin a lo lawm hle a. Tichuan Lalber Pablia pa kha chutih lai chuan khawsik santen khan a lo na, a lo dam lo ve a. Chu chu a lo mu reng mai a, chungah kut nghatin Paula'n an tawngtai sak ta tichuan a lo dam ta a. Tichuan sakhaw dang be mi a ni a, chutiang taka taksa damna te a lo thleng ta mai an hmuh chuanin ih a dam ala a lal ber pa kha a lo ni bawk nen miten an ngaisang leh zual a, dam lo tam tak khan an rawn pan ta huai huai mai a, an lo dam zel bawk a, tichuan nasa takin Paula chu I chumi khua, chumi thliar karah chuan chawimawiin an lo awm ta a. An hnenah Isua Krista chanchin tha hril thu hi Luka hian a ziak chiah lo nain, Chanchin tha hril sui la ka chunga bik dawn si a ti a. I Lalpa chanchin tha hril hi bat a nei tlat a nia a. A rawm lehkha ram awptute hmaah pawh khan a rem emaw rem lo emaw chanchin tha hrilna remchang dap reng a ni vangin a hril ngei ang tih hi thil chiang sa pawh a ni a ni. Chuvang chuan Luka hian ziah lan kher a ngai lo te pawh ti ni mai thei a. An kalsawn dawnah chuan kalkawng an mamawh tur nia an hriat te kha khua mite khan An nei ang ang tur kha lawngah te khan an rawn dah a. Tichuan engmah nei tawh lo Paula te thian ho chuan lawm hle dawn a ni. Hrehawmna rapthlak tak mai tuifinriatah an tuar kha a ni a. Tichuan Tuifinriatah harsatna namen lo an tawh a, an nun nun reng pawhin beisei tawh lo khawp a, an awm chhung kha rei ang reng viau mai a. Tichuan Military thliarkar an thlen hi chuan October thla vel kha lo ral a lo ni tawhin a rinawm a. Tichuan November leh December leh January thla chhung khatah khan an han cham a, thla thum a ni a. Tichuan February thla tirah chuan lawng remchang a awm bawk a, chu chuan Rom khawpui lam panin an chhuak dawn ta a ni. Tichuan an chhuah na tur an chuanna tur lawng hi Alexandria khaw lawng a ni a, thlasik tawrh hrehawm tak chhung chu helai thliar kar hian a lo awm ve reng a. Tichuanin lawng hming hi Phir tiin kan Mizo Bible ah hian a inziak a, King James Bible erawh chuanin Castor leh Pollux tiin a inziak thung a ni. Tichuan Castor leh Pollux hi Greek ho thawnthuah chuanin pathian Zeus-a fa fapa te an ni a, phir an ni an ti a, mite an mang an lai a, an mang an na tan chhah chhan chhuaktute an ni an ti bawk a. Chuvang chuan Rom mite leh Greek mite hian lawng an lawng hma lamah hian a lem hi an ker thin a ni. He lawng pawh hi Pathiana an ngaih phir te hming hi he lawng pawh hian a pu ve ta nghe nghe a ni. Tichuan Meliti atangin lawngin an chhuak ta a, hmar lam an pan a, hmar lam zawngin Melza vela hla Sicily thir kar khaw lian tak mai Syracuse khan an thleng ta. Hetah hianin ni thum an cham a, khawm dan i zir vak lo vangin bungrua thir chhuah vang te pawh a ni thei awm e. Tichuan Syracuse hi thir kar khawchhak lam a lawng chawlhna pawimawh tak mai, hmingthang tak mai kha a ni nghe nghe a. Tiatang chuan Syracuse atang hian an chhuak leh ta, hmar lam hawi zawngin an kal a, Italy ram chhim lamah Rhegian Rhegian khua an zu thleng leh ta a, tah hianin ni ni khat an cham hnuah chuan an kal leh a, Italy ram khawthlang lam tuifinriat kam a awm Puteoli khua chu an thleng leh ta a, tichuan Puteoli khua hi Rhegian atanga hmar lamah mel 200 vel hla a ni a, Rom khawpui atang hianin mel 115 vel hla a ni bawk a ni. Hemi chin chi hei lo an kal theih chin kha lo ni ta a ni. Tichuan unaute an lo awm a, ringtute, unaute tih ringtute a ni, an lo awm a. Paula te an lo hmuak a, an hnenah cham turin an sawm ta, tah hian ni sarih lai an cham a ni tih hi a lang ta a ni. Hetianga Rom khawpana an an kal mek thu hi Rom khawpuia ringtu awmte chuan an lo hre ta a. Tichuan Rom atanga kem 70 vela hla dawr A dawr pakhat a pia dawrah leh kem 54 laia hla khualbuk pathumah te chuan lo kal khan an lo hmuak a ni. Rom khua hi Paula nena tlawh lo a, mar chu lehkha te chu a thawn tawh a, a chanchin hi chu an inhre tawn a ni. Tichuan, chutiang an lo hmuak chu rawh a Paula nan hmuh hian a lawm em em a, Pathian hian a lawm thu a sawi ta a. Zinkawng thui tak harsatna tam tak an pal tlang tawh hnuah chumi hnuah anmahni hmangaih taka lo hmuaktute han hmuh chu a hlimawm ngawt dawn a. Tichuan, chutiang chuan dam takin Rom khawpui chu Paul ten an thleng ta a. Mi tang dang ang pawh ni loin zalen takin sipai, a vengtu sipaite hnenah khan Paula chuan awm tir ta a ni. Hei hi vawiinnia kan Sunday School zirina kan zir lai thupui chhunga awm chu a ni ta a. Tichuan, chhinchhiah tur hi tihian point li tlem te tein a awm a. Ṭan pakhatna chuan ṭanpui ngaite leh vanduaina tawk te chung cha chungah khawngaihna leh tanpuina kan theih ang tawk kha kan lantir thin hi thil pawimawh tak a ni. Paula chu a awmna hmun apiangah mite tana malsawmna ni zel ang hianin keini pawh i Lalpa tana nun inpe mite tana malsawmna kan nih ve ngei hi a tul a ni. Pathumna chuan kan chunga thil tha lo lam thleng te hi eng emaw ti takin Pathian hmanraw tangkai tak a ni thei a ni. Paula te pawh harsatna an thleng a, ka Militi ramah chanchin tha rawngbawlna pawimawh an remchang kha an la ta a ni. Tichuan Militi miten mei an lo chhem sak khan Paula chuan thingtel khat kha fawm a ni tih kan hria a. Hei hian midang tana inpekna leh Lal Isua Krista avanga tlawmngaihzia kha tilang a ni. Kan entawn tur atan thil pawimawh leh tul tak a ni. Rawngbawlna kawngah pawh ni se, khawiah pawh ni se kan tih theih ang apiang mite tihau taktu ni lova malsawmna thlen tura rawngbawltute Lalpa mite hian ke kan pen zel hi thil pawimawh a ni a. Hun remchang hmuh ang zelin Tirhkoh Paula hian chanchin a rawngbawlna hi a chhunzawm zel a ni tih hi kan zirlai hian vawiin hian kan hmu. Hei tawpain zawhna pali pathum tawi te te mai kan nei a. Milati thiarkar lal ber kha tunge ni Pablia a ni a. A pa san ten khawsika dam lo kha tirhkoh Paula'n an tawngtai a ni. Ringtu pawh ni lo chungah tihdamna Lalpan an pe a, tarang chuan rawngbawlna kauin a hawng a ni tih kan hriat kha. Tichuan miten engvangin nge Paula kha Pathian a ni an tih tak tih te zawhna a awm a. Rulin a chuk pawn a thi ta si lo va, E khai hei hi Lalpa Pathian a nih hi an tih pha a nih kha. Tichuan Mileti thiarkara rawngbawlna kawngin hawnna chhan a hmanraw tangkai tak mai chu Khami an mei chhemna rual a kuten an seh khan an chuk khan thi miah lo ni ta si a kha. Tah chuan e Pathian a nih hian tih phah ta ti chuan khami remchang ah lah khan damna te an puang a ti damna rawngbawlna te an nei chho a chungah chuan mite an rawn pan ta a. A harsatna an tawhna ruamah nasa taka chanchin tha hrilhna remchang kha Paul-in a lo hmu ta a ni tih hi vawiinei kan zirlai atang hian kan zir chhuah pawimawh awm e. Mileti atangin an kal harsatna tam tak kal tlangin Rom khawpui hi dam takin tluang takin an thleng ta a. A vengtu sipai te hnenah zalen takin Paul a pawih awm ta a ni tih hi vawiinei kan zirlaiah kan hmu a. Harsatna tam tak tui thlir karah tui finriat a tawk mah se Lalpa rawngbawltu nihna hi Paulin a phatsan ngai lo remchang a hmuh ang zelin chanchin a hrilhna remchangah a hmang zawk a ni tih hi vawiinei kan zirlai atang hian kan zir chhuah pawimawh awm e. Lehkha zawng kha vawiinei kan Sunday School zirlai a ni a. Ngaithlatute tan Lalpawn kan zah tan mual min sawmsak rawh se.